thum aliam no chuan velori te po chu pangpak tui pein lim takin an lo oma ti chuan Mr. Dewes po kong kalin an hnunga tong chuan kan kuwa enge ingai to iwangai to mu kom ve lo tia kan voi khatim huna ka lo ngai tua haidi dore do kal pui lai kha an tia nia ke po khati lai khan ka voi khat mona tong che khan email thwa ha fatil tuwa tin a han seidona ma se velori chuan moi mete chu tiang fiam thuna chi po ni lo chu alo ti nga la haidi chu lo kala ka pate in thungen soya alo tia inu te hi kan kianga umreng don em ti kalo zota chung fel chu mole an ti chuan adi kem ko note kan kianga chu yom rang ti ngo a han tia velori chuan ha ngai to wangwanga thathum chu liam ta Lucian han ka thin lunga tina em maya ma se ka fa te ho kha ka fa te ho po khan min tina ti chuan tu na Dewes le haidi kan nan lo langa kanon chu an ti hlim ve ta hun gai ro te chungin thathum lo liam ve ta rang mai chu wang chuanin helai mun hi ka omna tur mun te po ani jok mai theni hei hi ka chung ko tu ani jok mai theni ti na ngai tu ani chuta haidi chuan ka pate kan te hi enga tinge zungbun ni van bun ti ha ve tv kan mo thin ang khan zungbun te bun tiong ve la alo tia chu ve la de se chu an thin thin nga la ama chuan zungbun chuan thok chuakin velori basalata min nei du ngem chuan nangma en kol to chen ke hi chance min pe thei ngem an ti chuan velori chuan terang mai kapome atia aban chuan thok chuaka zungbun chu ahan bun tiang nga la velori ka van lom tak em he tiang hun hi ka lo nga ka ran to sin chuan thale ni thuma kita hian company kan in ne na chu ti ferila a thain ka khia ki a hun adik chen ka khia som na ka te po ka lo sia manga chu tiang chuan ka lo tiang o an tia velori po chu abu hawa lim tak chuan an panei chuan anin kuwa Mr. Dewes chuan ka tiama che irul ho ka tin ngai dawang thei to pin ti lim che ka tumang a han tia haidi po chuan lim tak lo awen a to ba chuan kan te tak tak ani ve don ta tin ano awa ka pate ani hi chu aril ho tin sak ve me som che alo tia te rang mai ani chu ka duat don alom alo ti heti lai hian in lam pang lo langa Mr. Lucian te afa te ho so lo i ti nga ma se cho chun el hi thei lo kan upui velori om lo chuan ka fa te po hin hlim thei lawa an thil ei po atui thei lo ni hi mole tin angai to na chu local ding khop mai heti lai takhian miss mo ha aron ruta veng tu chuan miss mo engai ron ti don helai hun an local to lo tu kan kampuin thu pe se kha i local hi thiang to le nem an lo ti ya kal mai te tin anam son chuta choka lama tu na vakal pheya Mr. Lucian chuan engai ron ti don kal ha an ti chuan adam te helai mun a hian chan chin thar lomam tak mai i khria chak tu tak mai lo khil to che local kan hi velori kha mi padang a kop san to che tia ka soilai kha ila huem tuna hei ente le a fin fian na chu anin nei do ne a ron ti ta chu ta gang takina phone chuan lak sat nga la nilo ani thei lawang a ti ta a fa te ho chuan ba do ti soi ni anu chu gon le don ti ri soi kha ma se midang pasara ta nei do na mo enting nge ni yang chu tiang chu ni thei lawang ti nan ron thap ta chu ta miss mo na chuan ama pun ko soi do kha innu chuan nga ta mangai to lo chu akal son to chu ko ti kha an ti ya ma se Jacob chuan apa anu hianin in fiam me me niang midang chu pasal ta nei thei gang lo chu wang chuan vakalila ina khuile le tu mangu an ti ya chu ta du siam po chuan ni in se khadik ani tu se hi chu oi su dot me mai ni hi an ti ya ma se miss mo chuan Lucian i ade wen man le khatiang khanin dot i fa te khil su tuna tong ani thuma ani nei don i oi ma oi lo mo alo thleng don tho tho ina khadon khop an ti ya bon lama chuna chu santa Lucian chuan a thinlung ka tin a zong zong min ngai tam thei lo kha chu kha thiama ma se tianga pasal dang men nei san tu chu kapom thei lo ni tin angai to na chu buai ve khop mai ole ni thum alo liam le ta anin nei ni to zro theng ta ole in the vain helai huna
mẫu lồm từ lâu cái rong rong tè chỉ bay cầm bùa cái chiều tôi nói cho mẫu nu lại mẫu bà hay đấu lồm mong lẽ anh thì mẫu nu lại mẫu bà cho nó còn cái là hay đi cho nên bằng bao đấy chú còn thế đạo qual về là Darius lẽ về lúc ấy tập cho lim tập chuan anh còn cái phải thì chuan stage là mà cho nó còn cái phải Darius chuan về lúc ấy hẹn chuan về lúc ấy cái đồ tôi sắm tôi thấy được tôn ta nó bùi ta nó cái này thấy chỉ cái rôm lẽ mà anh thì chuan về lúc ấy bỏ chuan nang cái tôn nó trong hiền cái hôn tôn zong zong cái lim hôn alo thấy anh này nang này nó cái tôn hay cái lỗ mà này alo thì về bốc à thì chuan lẽ helai này tiêu tu hiền này thôi tiệm chú tiệm tiêu non ta cái xe lai pon bộ son lai pon hồ sạc lại cái thế lai pon đầm hôn xuống rồng mà ngay in vuông in cái nằm lộ sân nó và in vuông lát tu cái in tiệm thèm anh thế điều restaurant sắm takin ole cái in tiệm ấy thì chúng ta về lúc ấy bỏ chuan ole cái in tiệm ấy thì soi hàn tum chia chú lăng thong làm trang chuan nu ni đâu ít thì đâu vắng tí nó pha thế hồ kha anh lâu ao ta để cho Mr. Lucian đã pha thế chú anh còn lán lụt ta chú chuan một chuan nên Mr. Restaurant apoi lo ve ke mang kan ching fel nge an tia ma se ve lo chuan ni lo ve ke mang ka ti fel thei dom alo tia helai mun ai neng lo ti don an ti chuan Lucian chuan ve lo ri nang he kan pui ni a midang pasalata ni nei thei rawang ka phal na lo chuan tu ma i nei thei ro a gon ti ta ve lo ri ka thiam lo ve ka ni kan pui ini lai khan ka lo ngai lu tok lo chia siwa nai kha kan ni na lo hoi ho lo tu ka ni ya chuan lo hau chia ka tiang te lo tu chu ka ni ya ka thil ti dik lo zong zong ka kain kha chuak tu khong ai takin min ngai dam la chan sang min pe la kan he na lo le le khwa mang che khong ai takin tin an ngen non le a fa ti ho po chon chu tiang chuan thei to pin mai dam an kon di la in lama kon le le tu chuan an kon ngen ve poka chu tiang no pang ho ve na an ngen tak chiam no chuan Mr. Darius chu ain sum chu to lova Lucian chu ngo chuan an thama Lucian en thil nge moi ti le ani hi inu pui ni lai zong khan enga ta mai ngai lova a thin lungi tin a sakpa pui saravin khatiang khan ni oma enga tinge tona taka midang ama mangai tu zo ka ton tak no hian khatianga lemilo chana ama mangai om taka ilo oma tin kuthak me chuan tumta ma se velori chuan alo vuana kuthak lo turin alo mit maya chu Lucian chuan mu chuanin be se na thaga neya velori tuna hin hong halang ka kiang alo hole tuna hian I hong hal vat tiang tin an ngen zuya ma se velori chuan ama pong ko sei tong khanin kar chu to vek to engma he tiang ai non ti hian om ziam dong to chuang lo wan ti chuan ni ro tin le khapu deri ha on phok chuaka khong ai takin chan zomin pele ro lo hola engkim ka ti so zong zong ka siam thale vekang an tia a fanu to ne po chuan kalin a kon trapa kanu lo ho khong ai takin lo ho le ro tin an ngen ni chu tiang bo ko kan I tak nu ya chuan medang ho po chuan amak hle maya afa te kal sanin pasal dang ne to mane mo afa te hola chun chirai be me le ngala in ko lang ngai lai ta kan hiya ingang me chiang mo ni le e tiang ama ni fa te po phasan thei chu tin an lo sui ta sap maya chu ta le Mr. Darius support chu ain sum zo le ta lo velori hi nu pui ta ne nei to wa ma se nga ta ma ti rovin mai zong dang ni sana ti chuan ama chu in hot chuak to boka chu min nuwa he tiang hin du hon hona ron lam lein ina kon khoi hoi lai tum hi chu iti dik lo ni chu wang chu ni thil ti hi dik lo ni tin a kon sui chuak ve le ma se do sian chuan nang chu lo tong ve su he chu kan chung ko buena ni velori tu na hian ka so ma che khong ai takin do le le ham po itelo chuan no pang ho po hi anom theilo ke ma min tu to lo ni pon kan fa te wang tal he ni lo le le ngai ni tin a han ngen no na ma se velori chuan a tok to helai mon to hen chuak tu wen ka du cheu ni ka thin lung en tin na tang khan tu tlu na ka siam fel vek to wa entika ma ko on le don to lo yang no pang ho foi hola chu tiang ni lo wa helaya boina in siam zel le chuan police kan ko me don ania ati veta ma se Mr. Lucian chuan ni lo velori tia vakal nei tum chuan Darius chuan in ka chuan lo dingin alo dang veta ti chuan tun ma thil thleng kha Mr. Lucian chuan ngai to chuak le to we mai anin nei zungbun ti bo lai khan velori khan khoya nge zungbun kai ti bo wa an tia ba khabik lo kan hathona ne ang an tia velori chuan adang le de watangai thu an sui chuan Lucian chuan adang le rul to lo chu ro wa kam pan hi in ne hi in mangai na wangin nei pokan ni lawa chu wang chuan idit muni kha chiang che kan pui kam mangai lo kan ei wangin hela hin zungbun ka bun ran tu kan min be se su
tia lo hau lai vel kha angai to chuak ani ti chuan Lucian chuan Valerie nena chuan thei to pin ngai daman dir le a itelo chuan no pang ho hinom thei lawang no pang mai ni levin itelo chuan ke poi ko om thei lawang khongai takin tin an nge non le a ma se Valerie chuan atlai to lutu company ka ha chu top na gai to a chu mai ni levin midang mithak nen bul kan tron thak le to a tuna chuan in leichin na thak kan siam to a ani hi chu katan mi fam ki mania kanin ka ga hian mangai na dik taka om to ni chu wang chuan ani hi kalsanin nang hi ko kan pan thei to lo che atita ma se Lucian chuan chan su vai khat chia min pelela te chuan thil ti so jong jong ha ka siam tho ve kanga roi ko nai ni om le do ngai lawang an ti chuan Valerie chuan kan thil ngai hlote chu ti bo lo turin kan veng uluk thina ma se abo to nuwa ingai hlo thaka sodani chuan ingai hlo tak tak lo tina ni chu wang chuan ke po hi mingai hlo ni levin ingai to na aboi wang mai mai ni kha chu wang chuan company ka hi chu a top to ki chu lo hreton nia an thilea a top na na fa te chuan thei to pin an han ngen le a apa ne na chuan anu chu hoi ki ga turin an han ngen boka ma se Valerie chuan hun liam to nuwa cheng levin tuna chuan hun thak ani to a hun liam to nu ho chu ti khan liam to ko se ti na soya chuta le pon lama tang chuan nu pa hin on lu ta he nei nei ka pom lo ne an kan ti chuan he mi te to teng kan ti chuan Valerie nu le pa te hin nia Mr. Davis chuan kan takin pu kapi chi bai ule alo ting hal vata anu le pa te chuan Davis chu an lo be thadu lo khop mai chuta Valerie chuan Lucian ni hi helai mun local tu khani ko vem nia an ti chuan Lucian chuan ina foi hole chei ka du be ania foi ho tu chen an local ani hi atita anu chuan Valerie hena chuan in nei na hi chu tiang du du ti top thein hinem abek takin foi chung ko na kan in zom na phe hi chu a top don lo chu chu khiang che avtia apa po chuan adik chia hetiang tlangwal tu nge ni ti po kan khriat lo eng ang chung ko tang lo se lian nge ni ti po kan khriat lo hi pasala ta ni nei ni chuan kan chung ko zo na i di chia ti na ne chu wang chung kan pom thei rawang lo ti ve bok ani tuna hian Mr. Lucian hena hin ngai dam dil hal fa tho ani lo zunin kan pom zam ho lawang an tia ma se Valerie chuan kanu ka pa kanun pum poin thil ti tu min khil thina ti chuan tu nge pasal tan ka na yang ti thlengin inin gol thina kanu le pa ang tak poni nom lo nang ni ho hianin chhial ho ang mai min control ani tuna chuan tu ma min control don to lo ka du thlan ning ka kal ve to don ani he ne ne hi kan kal pui nge yang a han tia chu ta no be chuan kum tam tak chung kan enkol ton ho che tiang hi min gol le to na mo he tiang hi moi nu le pa ti gol le dan to chu ni ya longai thate he nei nei i kal pui zel ani chuan kan tui thlang nga lang che an tia pa bek po chuan adik chia Jackson chung ko hian fanu kan nei to lo le mai nang ma chuin ngei to boka nang ma chu ni om nga ni mai lom a han tia chuta Valerie chuan chu in du tak tak mo lo ni ya hlok na chu chung ko ho san he na in zoma an hlok na chu mo muin duwa a thai chu wang chun lom kan in thlen ni a han tia ka ri nang chia ni inin thlen na chu nang ma mala na ni mo ti na pa chana lo soya ma se Valerie chuan nang ni hian eng ma khre din nei lo kumok chung kan in nei to a chu ti chung chuan fa te po kan nei to a ma se in thlen hi ka du ngai lo he tiang thila thlen na chan hi chu ka taksa te en te chu heng ka bana se om zong zong te heng te hi in thlen lo thei lo min siam tu ni hi a han ti chuan Lucian chuan Valerie thil ka ti sol ti chu ka khrialom ma se tuna tong chu ka in siam tha tuang thade vin ken kol ton che he tiang til kha thleng le to ngai lo wang ken ti ame tin a kon soi non le a ma se Valerie chuan tong ka ngo thi om siam lo tuna po hian mangai na wang ni lovin sum le pai le no pang ho wang chawin min khoi le ti to ma mangai na om chuang lo eng wang nge ka on le lenga tin an soya pa be chuan a tok to we in thlen lo to kan nia sin in thlen awangin engke ma boy zo va kan hi an thia anu po chuan ni tak tak in thlen ha kan pom ve lo ni chu wang chon tuna hian Mr. Lucian an asom lai chi hian hole mai ko enge mo thil dang du chuan le a han thia ma se Valerie chuna hodon to lo thu a han soya anu le pa tin chuan anin nial na sate em maya Mr. Lucian hena chuan ngai dam dil tu ten ti le thul ma se Valerie chu atang na ve khop mai he tiang anga ni don chuan he in chung kwa hian
chan vô eng ma ka nei to lo mai hang apoi tin eng ma ka nei do nang ni ho point mangai nei min en lowa in lok na tu chu ke ma tong lok na tu chu in don tu in be se ya chu wang chun he chung kwa chan vô nei po hi ka du ve to lo ve han ti ta chu tiang se ta ka chu me pu ho po chun ma kan ti khop mai an thil ti dan hi dik lo ve de bok ani hi mole an fanon en kul dan hi adik lo hle ni don hi an fanon gol ko hi an ti na ni hi tin an lo sui ve ta sap sap mai velari nu le pa te chuan I thil ti dan hi I theng thui ma iti ma dewani he tiang hin nu le pa te ti dan tu ani ngai lo I du ma du lo mo in la ma kan foi ho tho don che an ti ya le nau tu ka fanu hi hoi ho le tin an nau te ho chu han ko wa ma se velari chuan ni lo ve ka on ho don to lo kum som ni pok chung chu min control hoi kom to chu wang chuan tu na chuan ka zelen to don ani chu lo wa Mr. Darius nen hian dan ang taka in nei kan ni to nei tin an in nei certificate chu a kon pok chuak ta he ning thil nge moi ti tak le I a ta em mon le thil sual na chu tak thil pui ta ke ti ni tin anu te chuan an hau zui le a apa po chuan he ne ne hi in local tlang pui ani chuan I thi huna po ni se inu le pa te hi milo be se to chuang che chuan kan in zom na zong chut cha ave kan ni bokang chu thleng lo se du ni chuan tu na hian I pasal tu ko thren la I pasal pa ngai Mr. Lucian he na hian ho leang che an tia ma se velori chuan du thlan na siam vek to thu le ale don to lo thu asoya apa chuan security tin hena chuan enge mon leng ha le lai mon atong hian foi chok teu a han te le a ma se Mr. Darius chuan chong chuak ve ta a ani hi khoya ma tu manin foi son lowang tina kon dang ve ta haidi po chuan in ka ga chuna kon dinga kanu te hi khoyama in foi don lo halo ti ve ta bokani chutianga haidi pana athawang lo hauta ka chuan velagi chuan du thlanna ka siam su lo ve hetiang anga ven himna le tran hi chung ko tangin ka dong ngai lova ma se tuna ka chung ko thaka hi chuan hetiang ang ven himna te in chan na te ka dong ve ta ni hi tin ti fu ain ti viau zo ka tun ma thil thlenga ngai to chuaga a pasalena hauton ton lai te a fatina analogy the hai tu ya in ti mon ti la ya a ho lai te khangai to chuak ani a fa te la hian do tin anu min siam sakani tin na soi zui le ngala khang zong te kha ngai tu na chuna kon thak le ya tin chu mai ne vin hun kal to thil dang kha kon lang le choi ya chu ta za chuan Mr. Lucian po cho in mu chuak beta chan stam ta ka thin lung ne thena ka ne ya ma se chu hang tong kai da vin ke hian kanin nei chung song khan hreom takin kalo siam thena chu wang chuan hun chu aliam ta nei ti ke pom mai ngai ta ning ka khia hetinga kan nok lui zel hen ma ziom don chong lo ni hi ti hin thutluk na chu asiam ta ni ma se pa bel chon naw te hun hela chuan a due mo dulo mo kan foi ho tho bang ti na naw te ho chu han nok lui dona ma se velori chuan chemte chu lai na ngonga chuan hanin tina in lama ka kon hole ai chuan kanun na po hi ka chan jok mayang tin a in tin ta chuta Mr. Lucian chuan thi hial pupoi ti lo zo ka mo anti chuan o poi ka ti lo kanun hluya khang ka le te don to lo wa thia chuta chuan Mr. Lucian chuan a thae du tok to te ngu velori inun hi lo ti buena sa thren khop mai chia tun thlang panin nun lo ti buai ni hi poi ka ti khop mai tuna chuan ka thla zren tong che Israel toy atita afa te ho chuan kha thiam lo khop maya apan he na chuan anu chu foi kyok tu ren an ngen le chiama ma se Mr. Lucian chu a be dong ta ni afa te ho top le apan chu chalai chu velori chuan thlir do tok maya ti theiwa kom si dawa ma se Mr. Lucian chuan afa te chu foi chuak tu ren naw te ho chu a fit ve ta zo kani ti chuan le pa bek bo chuan lo lungai su velori te hi anin than le thawang chu ti huna chuan in lama ka kon foi le me mang tin be se na chu da nei ve vio tho ni ma se Mr. Lucian chuan a tok tu e in chung kwan na kan in zom na chu a tok tu e chu wang chuan ti hian aniang hin to se an te ya pa bek chuan ni lo ve kan la siam tha thei lo man ti po chuan angai to lo ve kan in zom na zong hi ti to pera ani tu ang hi ni ra a tha zo kan ka khia a han ti chuan pa bek chuan han ngen viawa ma se Mr. Lucian chuan du to lo du than na kan nei thawa chu miang chu ni kal zo gango tu ma hi kan in ti du tu ani lo chu lo wa velori hi lim taka hi ka du to a hetinga kan ti zel chuan velori hi ka mangai lo tin ani dona velori ka mangai ni ti kalan ti na chu lim taka na tu ka thla zare ni nang ni ho po hin lo ti boi to lo la ka do ni ani lo chuan Jackson chung ko hi
ka mel ma an nianga ka ti chedu mayang tia soita ka chuan pa bek po chuan e ole ole chu tiang zong ngai ma te che chu tiang ni phot te chuan a tha lom poi ka ti khop mai he tiang thil theng hi ati ta zo ka chu ta vele chuan Mr. Lucian hena chuan ani ren tin nge zeri tum he tianga iom hi ilem chan na mai ni lo mo a han ti chuan ni lo ve tuna chuan ilim hi ka du tua ka kon ti buang ai don to lo che ni chu wang chuan i du dan ani phot chuan in na hin ka kon hin dan to lo wang an thia vele chuan ole thae ikal thayang chuan minang ho jong po kha chuak ve kula he ne nei chun jom padu ni an ti chuan anu le pa de po chu an chuak ve ta ni Mr. Lucian po chuan a go chuan mang tha le vele lim taka yom thei ka be se ka du sak bo ka che ti na chuak ta le chuan in ne na chuan chun jom le ta an thu tiam jong jong po kha in ne tir tu chuna han cham non le ya vele po chuan ka in tiame ti na sei chuak ve ta him takin anum ta ni ole ka ti jong ka tun rum kan en thei tu chu ni ya ti jon thon thu dang kan kon ti chho chun jom le ngal wa tanga thon thu dang lo chho le hun lo chang le vek don ya